clear tu te chi bai le vek ule hei kan hriat thawang in tun laia misual phone mang thiam tak tak mi phone khoi mi si lawa an phone manga thil ti ruk thiam deuh phone hek ching mi chi sang an tam to em maya tun hnaya ringot po ti zuiwak ngai na om to si lo thil poi tam tak a thleng jing em ani ama sa in clear tu te kain som du na chu hetiang thila hian film khur anga em a message sang link sang don neu tun lai phei chu atam em a heng link sang click tur lo thleng thin te hi tu man hre chiang masalo chuan click ngot lawang uti kha kain som na masani sila hei mani loka po khan khopa khata chuan harsana lian tak mai thin rim thlak em si atur tu tan ui om tham ni bok si thil ti ngai na om to si lo a thleng le lo maya hei hi uluk deuin min lo ngai thlak sak ula ngai thatu te zinga po khan ati dan ria pui the te kanom lawani chuan comment lama te khan ron sei ula in puina an mamo ngoi ani ti min lo hriat sak don nia hei mani loka khan pm kisan chungchanga inbumna a thleng tat maya an mani ming le kho ming vel hi chu kan ron ta lang thei don lova clear tulam te pon min lo hre thiam don nia engpon i se ama sabera tan he thu hi in chiar phot te ang tuna kan ngai thak hau tur hi he thil inbumna thil poi tak mai thlen dan bul alo in tran dan ania eng ting takin nge thil a lo kal ti te tuna hian kan thlerin kan ngai thla ho don ani thil pakhat chi ka lo sei velok visit lang au grupa kan visit treasurer mewin adu wang reng poni lawin nimin dar som pani le chan vevel khan ling aronda kela pm kisan alu le lu lo shelo shedu ve si khan visit lang awani bokati in kan click pop mai khania a om zia chu minaran ronda chuni se ka me thau lawang mole ka ring tok ti na ni chu in khom anai to nen a thul turang angkha kan ti zunga kan fill up zo chuan kan thoya ngai thade win in khom tur khan ka kalta khania voin lama kan thian dangte hetiang che hian an lo ni ti ka hre ta wangin arang theang berin benga ka tlan phei nga la lau thong tak chung chuan withdraw form chu kan fill up zunga ni zain hlona du na ber ani awang khan cheng singruk chu om ti ka china wang khan ka ziak topa ma se kan ni lo thlenga beng lam ho tu chuan i account ruak cheng sang khazariat ba ko om lo an ron ti tamai khayo karin angein mo awan poi tak em ingtin nge niang leo katia manager nena ka pheya hei chu kenin engma ti thei kan nei lo ati ta si ashil hai thla khop mai ni zain hlona hi kan la chuak ngai lawa vi si nena thelu tur an ti hi chu kan thelut mai zela chumi nen phei chuan awan tam do nem kati keima ni ang bokin kan thian dang te po chu an lo ni ve chia boka ashil hai thlak du khop mai o hetiang hi thil thlen dan a bul chu nia an buai dan bul han chu ta han ngai to wang hi chuan a om lo mi lo ani a chan chu an kho vc te zinga po vc treasurer khan i visit lang au group an neya khan tiang thil hi aron post miau sia chu ama nge na ron sayang deuh hian karin to ko wangin visit lang awani bokati in link om kha kan click pop mai khania a om zia chu minaran da chuni se ka me thau lawang mole karing tok ki na ni chu aron ti lai hi adem om hau lo maya amaro chu heta hian i thilkal zel dan ni langa chuan visit treasurer po hian phone kha lo khoi chong mi lawa a post ti po kha se chuang lawa tin a phone atang po khan a post na tu ma om kha alo om le chuang si lawa chunai tak chu thil mak tak mai ania i enge thingtlang mi then khat mi mol ve te tan chuan hria thiam phak bak thil atam thina wang hen henglai te po hi le an poisa bo te chu thian i abeidon thak du khopin narin oma chan chu i thingtlang mi tan chuan sum nei tre tro te hara cheng sing ruk chuang han bo top mai chu uyom deu turania tin hei tuna kan soi a thian pa ati che cheve thawan ti te po hi an account khan cheng sing sari chuang vel khan da chu an ni po chu an account an poisa da chu a bau vek mai ni chu nia an sil hai khop maya ale lam jong chon khongai thlaka i khatiang thil i vice treasurer ina apos ang khan alang miau sia i a member dan chon lorin lo ngot kha
thil har sa ania tikhan thila ol sam jok nan tin I link khakrikin an han boi pui ve jong jong ania amaro chu an chan lo khana hetiang thil hi van doina alo thleng ta tlat jok maya poni se heta an thu post pakhat tho hi ngai thale bot ngai thale lok taila VC treasurer rina a chan let na ania he thu hi ngai thale phot yang ke po hian district VC omna anron post kalo hong pala ka phone anron hek ngala chumi rwal chuan ka post angin ka omna group tina ka post angin alo lang ta a ma se ke ma ni phone a chuan kan post ani ti a hria chuang lo I lo hong ani chuan nang po in I post angin alang ve no lang district VC aron da tu po khan a post ani ti a in hria chuang lo ma se min ron private tu ka ton hloma wangin ka post angin alo in post ti hi ka hre chawani hetiang hi thil kal dan le thil ni dan VC treasurer rina hetiang thil aron soita ga chuan a phone a thil om dan le thil kal dan le thil thleng dan aron soi ve na chu ani boka o ati lama pokan soyang khan ama lama pokan soi to ang khan I kan chan lo khana hetiang thil hi abik takin tlema mi poimo chin deu ang te phei chuan ton the ania chu hei mi hi an thiam to khop maya kan hriat phak ba khian a then te phei chu tiang phone khoi lama phei chuan an hre thuk to a an thiam to emema chu wang chuan ama pok an soyang khan film khur angai khop maya kan ling hriat lo ang chi te po krik lo sam tum kha apoimo hlein ka hria engponi se he thil tuar tu te zinga mi pakhat ne na ka in biak then khathi in ngai thlak chun zom le lok taila he thil poimo tak mai hi kan ngai thlak chan pakhata chuan I ngai thla tu te zinga pui the mo he tiang lama lobeng var deu te kan om chuan chunga ta chu in pui na ma mo in he tiang thil hi pakhata chung karon ti chuak ani ti kha min lo hria sak ton nia heta hian kan in biak na chuan engi atira thil thlen dan WhatsApp lama thuron post ha oma chu in bo zuinge ti in kavateksa miron chana chuan o WhatsApp a kan VC treasurer khan VC tlanga wa aron posa na group sang khan a post dar choi boxia PM Kisan application alo ni kher boknen mani loka PM Kisan renew chungchang an post boknen VC member te zinga tanga khatiang post lo om ta chu keini lola renew box hi lo nen kan install a kan account number le phone number kan chuluta pan card number le ATM number kha chu kan hriat mai lo wangin kan bek ta daya tlailama kan na thok te hlo kan GPay tur kha poisa kha lo bo ta vek sia group kan en le khan application lo omani thu an lo post ta choi box sia chu tiang vel chu ni ti in miron chan dan ania chon heta hian ole ani le engtin nge chu ma in lak chun zom tak bo zui thei thil ti aniem eng tiang in nge ma in lak in ngai ven zui em ti in ka wa chang let lia beng lama khan kan vakal ngala kan poisa an lak na ber nia lang kan GPay min reset saka kan bank account lam chu engtin nge min ti che chu kan thelawa chuan cyber crime lama report turin thurol min pe a chuan kan in report a abak chu malak ne viawa omlem lo ti in miron changa he thila hian nangma ni lo midang van doi hriata anom vem engza chenge poisa hi bau asoi chiam nangma ni po midang po ti in ka vazot lia kini ho hi kan thian patin en chuan beng lama tang chuan poisa chan an nei lem lo kini hian singruk sang thum kan chana kan thian pati chuan singsari an chan boka chuan thil ka soitel ve hrim du chu an du to ka poisa an lak sak to hi chu an ti buai hek zui lem lowa kha application hong si engtin ma an ti thei tak lo te kha a zong chuan an ni lawanga an phone an ti buai chun zom saka kha application kha anom na WhatsApp group sanga automatikin a in share kwal ta thina ni tin thupoi mo tak mayaron soibela o kan soi tong khan he thil hi hei an ma ni po hi an mang anga an thinarim boka amaro chu han ti viau dana ombok si lawa chulai kara thil hek ching hau che dan hi angai om khop maya du to ko poisa an lak sak to hi chu an ti buai zui lem lowa kha application hong si engtin ma an ti le thei tak lo te kha azong chuan an ni lawanga an phone an ti buai chun zom saka
kha application kha anom na WhatsApp group sang sanga automatic in a in share call ta thina ni ti lai te po hi o heng hi a then tan chuan ria thiam phak ba ka nia hei hi enge thingtlang pamol bang ve tak tan chuan ria thiam ngai na a om lawa dem ngot the ni lawa clear tulam te po mol mange tingot lawin thilkal dan hi a om ang viawa hei thil ni dan phung hi chu chen chuan hemi te hi an dem ngot thei lawa chan chu kha atir bera po apos tu chu grupa VC treasurer khania ma se thil hriat chen chuan VC treasurer khan a phone a po engma post na nu ma lo om le chuang box hi lo nen a om je bera chuan a hek sak tu te hian an hne sol tuka an thiam lu tuka chu ni berin alang chuan heta hian cover reply vele shima ani chumule thian rim thak du don hle mai an ma ni hanrin hlel ngot turang chi po a hriat chuang lo ni mo ngatia hriat chuang lo ma se an poisa transfer na bank chu Canara bank ti zong kan hria ti in miron changa olia lom ome hengponi se he channel kaltlang hian thlir tu te zinga thilphung hre uzok le tiang thil lo tong to te anom hlo mai theya in puidan te lo hria anom hlo chuan arang theng berin kan in hria tir don nia ti dan lo hretok an lo om hlo chuan ati chi don emati in cover reply boka khang te khathil kal dan le thil thleng dan kan in biak na then khat te chu nia soile soinu he tiang thil sanga hian kan du lo deuh thil a lu pal the ni wangin mi an thiam to em maya chan lo khana kan poisa nei ang chi te po chan dhuak thei thil ania chuwang chuan ati lama pokan sayang khan ling sang lo thleng thin te thil poimo le thil thatak ni angalanga te po thil ti ngai nge tur chi ni angalanga te po lo bozi lo phothi a him mani chan chu hei tunamia te po an kho VC treasurer tekal tlang nge thu po sania ma se chu VC treasurer pon engma lo hriat puilawa khatiang kara khan thila thlena wangin an mani tenen om hawa kan ti duna ni lem lo chuan kan ti hau zela ni lem lo chuan heng thil sang lo kal thina hian film khur apoi mo khop maya kan ling hriat lo te click ringot lo turin mi puite karonin som vele hrim du ni emponi se tun chumatan chuan khati zong khani le photo se in zawain hun man nuam le vek ule